channel lo thirtu zawng zawng te in chungah lawmthu kan sawi vek e. Chuan kan channel hi i lo like a, i lo subscribe te kan duh a, he channel hi i lo en ve tawh anih chuan i thiante pawh lo hrilh la, khawngaih takin min lo share sak bawk ang che. Chhim thlipui thlirtute chibai leh vek ule. Vawiin Pathianni January ni kua a ni a. Nizan dar ruk velah khan Lawngtlai thi huam chhungah Silchar atanga cement phur truck tuipang lama kal tur leh Lawngtlai AOC veng tlangval F Lalruatkima khalh bike intihpalh avanga tlangval F Lalruatkiman nunna hial a chan chungchang ka rawn dah ang a. Vawiin Pathianni chawhma inkhawma Lawngtlai Pastor Bial vawng tura Synod inkhawmpuiin a ruat Pastor K Zalawma Induction Service kan thlir ho dawn bawk a ni. Nizan dar ruk bawr vel khan Silchar atanga cement phur tuipang lama kal tur truck leh thil pawimawh tia bazar lama kal an in lama haw mek tlangval Lalruatkima Kum 21, Pu F. Hmingthanmawia leh Pi C. Lalpekmawii te fapa neih chhun Lawngtlai AOC venga khawsa mek chu Lawngtlai Thi huam chhung National Highway 54 kawngpui ah intipalin tlangval Lalruatkima hian vanduai thlak takin a nunna a chan a, a pawi tak zet a ni. Hemi chungchangah hian accident thlenna bul maia khawsa Tlangval Lalruatkima lo bawi sawmtu Pu Sangtea nena kan inbiakna i lo ngaithla phawt teh ang. Hello. Aw, Pu Sangtea maw? Aw. Aw, aw, chibai le hetah Chhartea. Aw. Aw. E, kha ni zana in in bula accident thleng a kha. Ah, kha mi chungchangah khan A buaipuitu leh a lo hmu chiang tui ni khan kan lo hria a. Kha kha khawngaihin han sawi chiang la engtik hun a thleng nge leh an chet sual dana kha i hmuh dan khawngaihin han sawi ta che. Aw, a dar hi ka van chiang lo, dar sarih bawr vel hian ni engem aw ka chiang miah lo mai a. Aw, khaw thim hnu tihna a mi? Aw, khaw thim hnu. Aw, aw, aw. I. Motor kha chho zawng a lo tlan chho ania a chak vak chuang lo a, bike kha thlang lam a tlan thla ania ani pawh a chak chuang lo a. Tichuan i bike khan a tlan pel deuh chiah tih ah khanin a ke hnung lampang zawn hi a tlan pel hmain bike kha a let a, tichuan amah kha a ke zawnah tak khanin a zuk tla lut ta a, a ke khan a chil lo a, tikhan kan au thawt a, ding rawh kan te a, a ding a, a din velah khanin va pawh chhuah kha kan tum a, a kawr kha a chil bet tlat a, tichuanin bek leh rawh kan te a, chuanin a bek leh a, tichuan kan la chhuak a, kawngsiarah khan kan dah a, chuan a hnung te kha kan han hlim a, a lo sen vek a. Chuan a lo che a, e, a, e, a thi lo ni damdawi na a rang lamin tlan chho pui ang u kan ti tichuan e, tu motor in nge ni ti khan tlawm ngai khan an han tlan chho pui a, chu chu a ni deuh mai a. Aw, aw, aw. Chuan khami an chetsualna hmunah khan khatia in han pawh chhuah velah khan ni khu a hria em? Umm, a hre lo. Aw, aw. Damdawi in in thlen hnua boral tihna a ni maw? Aw, kei chu damdawiinah khan ka kal tawh lo maw? Aw, aw. Aw. Engin nge an dah chhoh? I car in. Aw, aw. Aw. Chuan enge a nih khati lai an chet sual dana kha engtinge a nih a In zuk hmu chiah lo mai thei a. A hmu te khan an an sawi em ka hre lo va, i hnenah te pawn lo sawi mai thei an ti nge ni. Khati lai te a kha an chet a chet sual dan a kha an sawi dan. A chu a chet sual dan chu bike chu a tlu a, a tlu palh hlauh a ni awm dan chu a ni pawh. Aw. Motor nen a inhnaih lutuk pawn a inpel chuang lo. A tlu palh hlauh a kha motor kha a tlan chak lo ve hlauh bawk a ni pawh kha kan au ding thawt kha ni mai a ni pawh. Umm. I a insut vanga khatiang a awm pawn ni chuang lo ni maw? Aw ni lo, a intlan pel pangngai a ni. Umm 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 a nih tak chu. Khati lai te kha nizan lamah te a bul hnaiah in lo awm a, in lo hmu leh lo buaipuitu ber in nih avang khanin chanchin kha khan han hre chiang duh deuh a ni. Aw awle hun tha tak mai min pe a ka lawm e. Aw ka lawm e. U Sangtea sawi ang hian he thil thleng hi lirthei insut vang ni lovin chet sual palh vang liau liau a thleng niin a lang a. Vanduaina tawk ta, tlangval F Lalruatkima nu leh pa chhungkhat te kan tawrhpui tak zet a ni. He chet sualna thleng avang hian truck driver hnam dang hlauthawng hi a tlan bo nghal a. Vawiin lamah khan Lawngtlai Police Station ah chanchin ngaihvenin ka kal a, ka kal lai thleng hian he truck driver hi an la hmu lo a ni. Hemi chungchangah Lawngtlai Police te hian case an la register lo a, FIR theh luh a nih loh vang leh he chet sualna thleng hi tih lui emaw na taka insut vanga thleng a nih loh avang leh vanduai vang liau liau a thil thleng nia a lan avang hian Silchar lama khawsa truck neitute pawhin Aikal intirin vanduaina thleng chu hrehawm an tih thu Police Station ah hian an lo sawi nghe nghe a ni. Vawiinah vek khan nizana chetsualna hmun hi ka kal nghal a, helai hnaia cheng nu pakhat chuan kawngpui sir leh lam leh lama lirthei kan dah thin chuan kawngpui a tihzim avanga accident chu thleng ta nia a hriat thu lo sawiin kan lirthei dah dan hi siam that a nih loh chuan chetsualna dang pawh a thlen zel a rin thu a lo sawi a, ngaihtuahna a ti thui hle mai. Sorkar lama kan hotuten kawngpui kama kan lirthei dah dan te hi enfiah a hma lak vat ni se a duhawm tak zet a ni. Tlangval Ruatkima hi unau pali zinga mipa awm chhun niin nau hmeichhia hlir pathum a nei a ni. Vawiin chawhnu dar hniah khan Bialtu Pastor Rev. H. Lalremtluanga, BCM chuan an chenna inah vuiin Lawngtlai AOC thlanmualah amah uitu mi tam tak ten an thlah liam ta a ni. Thiltute he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell min lo hmu sak turin ka rawn ngen che a ni. Pathian chibai duh ang u. Isuan a zirtirte hnenah, Tu pawhin mi zui duh chuan mahni mahni hreawm pawisa lovin nitin a kraws pawhin mi zui rawh se, a ti a. Hnathawktu thutak thu fel taka hmang chu zaptu a ni lo angin Pathian ngaia tha a inentir turin thahnem ngai rawh. Amen. Pathian mah kunin ṭawngṭai u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, i thisena i lei leh i den i kohhran hote nangin min thlahthlam ngai lo va, kan mamawh tinreng te min ngaihtuah sak zel a, nang kan hnenah i awm zel a ni tih kan hriat avangin kan lawm a, kan thla a muang a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Lawngtlai. A hmasain Lawngtlai Pastor bial Pastor thar dah inkhawm a, Kohhran mipui inkhawm zawng zawng te Lawngtlai Pastor bial hmingin in zavaiin chibai ka buk a che u. Tiang a nih si chuanin Pathian biak inkhawm zan lam hi kan duh emaw duh lo emaw tawpsan a ngai leh ta hrih si a. Chu chu Kohhran hote kan inhriat tir ni se, tun Pathian ni chawhma Sunday. An rawn sawi e. I biak buk inthianghlim a kan lo kalin kan phal ang tawk pawisa tlem te kan lo thleng khawm leh a, heng te rin tlem pawh tha tak. Lawngtlai Bialtu Pastor Rev. Arlal Awma chuan a term te hmang zo a zirna sang zawk a zir leh tura Lawngtlai Pastor bial min lo chhuahsan. a tul tak avangin Synod inkhawmpui vawi 98 na thurel number pathumna sub number 16 na chuan Bial thar hawn leh Pastor leh Probationary Pastor dah leh chungchang a rel a, Rev. K. Zalawma Pukzing bialtu Pastor chu Lawngtlai Pastor bial vawng tura tih a ni a, Induction titu Pastor dah nghet tu tur atan Rev. Lallungmuana Lawngtlai Chanmari Pastor lo ruat a ni. Rev. K. Zalawma Pastor dah nghet thar. Chanchin thawi, chanchin tawi ngaithla chhun zawm ila. Pastor K. Zalawma hi Pu Thangzaliana leh leh Pi Ramchhanveli te fa pakua zinga parukna a ni a. Kum 1979 September ni 24 piang an unau hi mipa pathum leh hmeichhia paruk an ni. Primary atanga HSLC High Sikul thleng hi dah la ah a zir a, kum 2001 ah Pachhunga University College atangin BA a pass a, kum 2001 atanga 2005 chhungin Aizawl Theological College ah BD a zir a, kum 2007 ah Lalremruati Kawlni nen an innei a, fanu pahnih leh fapa pahnih an nei. Kum 2009 atanga 2011 chhungin Zohmun Pastor bialah Pro Pastor hna a thawk a. Kum 2011 Synod inkhawmpui Khatla Kohhran biak inah nem hmeh a ni a. Kum 2012 atanga 2016 chhung Chawki Hawla Pastor bial Karbi Anglong Mission Field-ah a awm. 2017 atanga 2021 chhungin Pukzing Pastor bial a vawng leh a, kum 2021 Synod inkhawmpui chuan Lawngtlai Pastor bial a awm turin a rawn dah ta a ni. Chuan kan Pastor thar Rev. K. Zalawma a lo ding sel a. Hemi kan unau Rev. K. Zalawma hi in Pastor ni turin Synod inkhawmpuiin a ruat a ni a. Lawm takin in lo thawhpui ang em? Kohhran lu leh neitu Pathian leh Synod inkhawmpui a lo dah chu lawm takin kan lo thawhpui ang. Lawm e, tunah chuan dah hena hun kan hmang dawn anga chumi chhungin Kohhran mipuite kan zain kan thei ang u. Unaute u, he kan unau duhtak Rev. K. Zalawma hi kan Synod inkhawmpuiin a ruat angin Lawngtlai Pastor biala Pastor hna thawk turin Lalpa Isua Krista Kohhran ho lal ber leh lu ber hmingin kan dah rih ta a ni. Rawngbâwl hna kawng tinrengah rawngbâwl thar thawhpui turin ka sawm a che u. He kan unau Rev. K. Zalawma hi Hemi biala malsawmna thlentu ni turin Lalpan tanpuiin malsawm rawh se. Amen. Awle, kan zain lo thu ang u. Tunah chuan bial zai pawl te lut lai pawl. Pathian thu hrilh te, Sacrament buatsaih te, ringtute tih chat te, inthlak dah chhuahhar te, hreawm tuar thlamuan te, Krista taksa tih puitling te, a enkawlna hnuaia awm zawng zawng tan leh ngaihsak te, kawng tinrenga Kohhran rorel dan dik ngaihtuah te hi a ni. Inzinga milian nih duh apiang chu rawngbawltu a awm zawk tur a ni. Mihring fapa meuh pawh rawngbawlsak a awm turin a lo kal lo va, rawngbawltu leh mi tam tak tlan nan a nun pe zawk turin a lo kal a ni si. Pathian mithmuh leh minung leh mithi ngaihtuahtu tur Krista Isua mithmuhah chuan a inlarna leh a ramchhalin thahnem ngai takin ka hriattir a che. Thu chu hril rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh. Mahni thu kan hril si lo va, Krista chu Lalpa a nih kan hril zawk thin a ni. Thil dil tawngtai te, tawngtaina hrim hrim te, tawngtai sakna te, lawm thusawina te, mi zawng zawng tan siamchat turin ka pui a che. Thu hril te, zirtir te bei rawh. Hnathawktu thutak thu fel taka hmang chu zak tur a ni lo angin Pathian ngaih a tha a inentir turin thahnem ngai rawh. Inzinga Pathian pawl ho chu enkawl rawh u. Tih tur a nih vang ni lovin Pathian thu anga chak chung zawkin in chante chunga intilal hek lovin pawl ho entun atan insiam zawkin a ho rawh u. Rawngbâwl hna Lalpa a i hmuh kha hlen turin fimkhur rawh. A rawngbâwl tura kotu che Lalpa ngei chuan englai pawhin vengin hualhimin hruai zel che rawh se. Amen. He tunah chuan kan Pastor thar atangin thuchah tawi ngaithla ang a, min thlahrung lo sela. Lawngtlai Pastor bial Kohhran hote kan chhungkua aiawhin Kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk che u. Hei mask te kan vuah a, hmarawh chu kan la thla rih phawt ang a, kan inhriat zui nghal mai loh chuan a buai thlak dawn riau mai a, mask kan vuah reng chuan kan inhre zui kan chhuah hunah pawh kan inhriat zui hleih theih kha rinawm lo va, chuvangin kan phelh rih phawt ang a. I han hruaitu sawi khan in hmelhriat tirna han hmang lawk ila, hmasa berin nupui fanau te han ding tawp mai sela, an vai hian an ding tawp mai sela, a tha nge? Kan la chhang chhe lek lek a, an buaithlak viau mai thei a, kohhran ho hriatthiamna pawh kan han dil nghal a, fanu pahnih leh fapa pahnih kan nei tawh a, ok. Tichuan Pukzing bial hian bial aiawh a min thlah turin upa e pa zawn a, West Phulpui Kohhran a mi nen hi bial Chairman elect ni mek a ni a, tin bial Secretary te pawh term hnih kum li kum ruk vel lai term thum lai pawh ni mai thei lo chelh tawh a nia, bial sumvawngtu te pawh lo ni tawh thin a, tual upa ke biak chung nunga Pukzing Kohhran Station Kohhran a mi a ni a, ni hi bial KTP Leader ni mek a, kumin kum tharah hian Branch KTP Leader a ni bawk a. A nupui Kisi hrang hu ni lo ding bawk sela an ni nupa hi khawlai kan in pui ti mai la kan duh duh kan ban ngamna te an ni ve a, thenawm lawka awm an ni bawk a, min min rawn zui a ni. Tichuan a a rei loh zawk nan ka unau te ho zawng khan ding sela tha mai nge aw hmeichhia pahnih leh mipa pahnih min rawn zui a. Hmeichhe pahnih hi ka u te an nia, mipa pahnih hi ka nau te an ni, pianpui unau tak tak te. Tichuan, Pu Ngurliansiama, Ding Sela hani hi kan u pasal kan makpa nia motor pahnih a rawn thawhpui a ni. Chuan, Serchhip lam atangin kan nu u leh a fapa lo ding sela, Ni hi kan nu te unau zinga upa ber leh fapa a ni a, chuan Hnalan tangin kan u mipa fapa Lalrohlu a nia ni hi driver ah an rawn hmang a ni hi. Chuan Champhai atangin Zuala lo ding sela, mi kan te ber nupui nau a nia motor erawh inkhalh chhawk thla a ni. Hetiang khan Leo min zuitute Ni a, hla tak atangin Hnahlan Champhai ser chhip atangin min rawn tawi awm hlawm a, u tah hian hlui lam chu sawi lo ta ila, min rawn kalna hlat dan chu kan hre mai awm en chungah kan lawm a, lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Tichuan. Hmasa berah chuan e Lawngtlai bial a awm tura min ruattu Pathian leh Synod inkhawmpui chungah kan lawm em em mai a. He biala kan awm tur hi ah kan lawm a, mi thenkhatin a va hla ve tin tehna zir a niang chu kan tia, a tehna a zirin a hla vel mai mai kha nia, helai atang chuan puk zing te chu hla tak kha a ni ve leh tawh a, chutiang chu a ni deuh mai mai kan hria a, bial changtlung takah, bial nuam takah kan awm dawn, a district capital ah kan awm dawn te kan tia kan inti thei viau a, kan lawm viau a ni. He Pathian leh Kohhran ho chungah lawmthu kan sawi a, tin min lo dawnsawn danah kan bial hruaitute chungah leh bial station Kohhran chungah kan lawm em em mai a, min lo buaipuina zawng zawngah te, engkima ei leh inthuah te kan lawm em em a lawmthu kan sawi a, kan sawi ang khan hei min thlahtute bialin pahnih min han ruatsak bawk a, ni pawh hlut tak atangin khulaiah Pastor induction awm ve mek tur thawkah inthlahrung tak chungin E, chungte chu tlansanin bialin a ruat avangin min rawn thlah vang vang a, a chungah te pawh chuan an chungah kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh nghal ni sela. Hei nia kan ngaihthlak ang khan Pastor rawngbâwl hna leh tih tur kan chairman in min chhiar chhuah khum hrep tawh a, hau tak ka kan thlin lo fo tawh a, hei bial hniah kan awm ve tawh a, kan thlin lo zia leh chak lo zia pawh kan inhria a, chutih rualin Keini aiin kan awm tawhna bial ten kan fel lohna leh tlin lohna pawh an hre zawk fe ang tih kan ring a, vawiinah hian Lawngtlai bial Kohhran te pawhin chung chu in hmu dawn chauh a ni. Chutah chuan aah min hriatthiam kan ngai nasa viauin kan ring a, pawh ni sela he bialah hian kan awm chhungin rawngbawlna kawng tinrengah bial chhung Kohhran hote nen tha taka kan thawh ho theihna turin kei leh ka chhungkua hian theihtawp kan chhuah ang. Hmarawh chu kan theihtawp erawh chu enge ni kan la hmuh tur a ni ang a, chutah chuan kan theihtawp a lo tlem deuh a nih pawhin indawmkan zel kan tum turah kan ngai a. Lal Isua khan mi ten tu nge ni min tih tih a sawi a, a zawt a zirtir te. Vawiinah hian mi ten tu nge a ni min tih tih lam kha inzawhna hun vak pawh la ni lo va, mahni inhmuh dan han sawi la chu chu nakinah chu ai chiang zawkin Kohhran ho ten min la hmuhin min la hre zel ang a. Hei kei hi ka chhungtena min hlauhthawn pui ber reng tukin thleng pawh min zilhna chu mi thinchhia, mi hmanhmawh tawngka vin deuh thin hi ka nia. Marawh chu ka rilru chu tha ve viau tho chuan kan hria a, chutih rual chuan tawngkam vin hian a mi den a na a, tawngkam dengkhawng deuh na deuh ang chi te a lo awm thin a, chungah chuan kan rilru ang tak chu ni bik lo, kan insum thei loh vang te pawh ni maithei, mi ze hmanhmawh te kan ni a, chungah chuan min dawh deuh te, min hriatthiam deuh te, min teh ber nana min hman erawh chuan a fuh lo maithei a. Kan committee nga hna te kan han thawk ho dek dek anga lang deuh nghal mai chuan kan ring bawk a, ka teh ang a nih kha chuan ka inhmu chhe hma lutuk mai thei kha ka teh nan min lo hmang lo phawt ula a tha in kan ring a, chutiang mi chu kan ni. Amaherawh chu mahni pawh a lung erawh chu theihtawp a hlen tum ve mi, tin hna pawh committee in tih tura rel tawh pawh ka tih tur ni lo mahsela, Tih zung zung duh mi hi ka ni deuh thin a, kan secretary te che zia vel te kan en a, chutiang mi te nen tak chuan kan thawk ho dawn ni te pawn kan hria a, kan mawng a zan hmel in ka hria, kan vei vel te pawh kan viak te pawh tha viau in kan hria a, lawmawm dawn khawp in kan hria a, chungah te chuan lawmthu kan sawi a, venpui ngai kan ni la ni chuan min venpui ro a tia hei hi ka awmna apianga ka sawi a nia. Kohhran ho in min venpui loh chuan kum nga hi rei viau ang ka tan leh in tan. Tin, e, Pastor tha a min chhuah thei tu tur chu Kohhran ho hi a nia bul berah Pathian chu ni na meuh mai a, marawh chu Kohhran ho ina min vilna, min venpuina a zarah e, kan ngawi ve mai mai thin a ni a, chungah chuan min fuih te, min zilh fo te, a, kam khat kan ngai nih pawn min kam khat tur te, tin kawhhmuh ngai apiangah min kawhhmuh tur te, Leh min hrethiam fo turin kan han insawm a. Hei keini hi Pastor Junior te kan nia Ramtharah te kan rawn awm a, e Ramtharah kan rawn awm hei min bialtu a min induction rawn tihpuitu Pu Muantea te ho nen Karbiak lawngah te kan zuk awm ho zak zak a, e bial te tak te te ah kan han awm a, a vawi hnihna pawh puk zing bial bial lian lo takah kan awm a, bial harsa takah chutiang zel chuan keini chu la kual mai mai kan ni ve bawk a. Biakin sa reng reng tih ang chi Kohhran rethei te te atanga lo kal te kan nia awm dan pawh kan thiam lo mai thei a lai te chu tlemin kan lo zia deuh a, khawpui zawk te a lo ni a, kan che kan che pawh hi changkang vak lo mai thei kan chhungkua leh keimah hrim hrima pawh thin ruk viau na pawh kan nei mai thei a, a chungah chuan min hrethiam ang a, inhnen atang hian thil tam tak kan zir dawn a ni tih kan inhria a, chutiang atan chuan kan inpeih viau a, chutianga min thawhpui tur pawh chuan kan han insawm a. Tin hei bial thar, bial a awm thar kan ni tawng sual a la awl viau dawnin kan hria a, nikumah khan Phuldungsei Pastor bial hi thlana chhung ka va hui a, KTP Conference te Kohhran hmeichhia te bial inkhawmpui te kan hman pawh inkhawmpuina an puk zing bial tan ka dil deuh fo mai a, kan han awm tir chhung pawh hian puk zing bial tan hian kan thusawina lamah leh kan tawngtaina pawn puk zing bial lawngtlai bial tan a sawi tur si puk zing bial tan hian kan cham kan cham rih lo ang tih pawh sawi thei lo a, chungah pawh chuan kan la inhrethiam zel turah ngai ila thain kan hria a. Tichuan, Pathian thu leh eng emaw thui tak sawi turin ka inbuatsaih lem lo va, a hun pawh a ni lo va. Lalpan rawngbâwl ho turin helai hmunah hian min ruat a, chu chu Lawngtlai Pastor bial hian in lo hnial ngawt theih a ni lo va, kei pawhin hnial a lo kal lo ngawt theih pawh a ni lo va emaw, chutiang zawng chuan Pathian remruatna a ni tih hi pawm phawt mai ila, chutah chuan Lalpa rawngbâwl ho tur a ni kan nih ni tih kha chiang ila, chulaiah chuan Pathian duhzawnga Rilru kan put a, tha kan thawh phawt chuan thawh hawkna tha, inpumkhatna tha nen he bialah hian rawn kan bawl ho vang tih ka ring a. Kei tehlul, keini chhungkua tehlul hian helai bial tan hian hmasawnna ropui tak han thlen tur kan neih pawh ka hre chuang lo va, kan tih tur ang leh mawhphurhna ang kan phak tawk a kan tih mai kha kan tih tur a nih ka ring a, chu pawh kan la thin kher lo vang a, bial chhung upa te pawhin chu chu min hriatthiam fo kan ngaiin kan ring a. Chutiang atan chuan engpawh ni se, Pathian hmingin Lalpa rawng inbawl a nih hi tih ang deuh khan Lalpa rawng bawl tur kan ni. Chung zawng zawngah chuan thahnem lai taka min thawhpui tur, min fuih tur, min tanpui fo turin bial chhung Kohhran hote kan sawm che u, kan ngen che u a ni. Ka lawm e. Kan nei a, tawngkam tlem zawng chu kan han ngaithla ta a, a hmel kan hmuh tir atang khan ngaihdan eng emaw chen chu kan siam deuhin ka ring a, thu tlem an sawi atang pawh khan ngaihdan eng emaw zat chu kan nei leh belh tawn a. Kum nga chhung Pathian inrem a tih chuan rawn kan bawl ho dawn a, lai bial tan Pastor tha tak a nih ngei ka beisei a, thawhhawng tha tak i nih ngei ka beisei a, bialin kawng tinrengah hmainsawn Ka ring a, ka beisei a ni. He tunah chuan Pastor thar lawmna thu sawi tur leh tawngtai sermon hmang turin Upa Zela Ngura, Bial Chairman, a sawm ang. Pastor duang tak kan Lawngtlai Pastor bialin lu chang ve thei ta a. Pastor K. Zalawma te chhungkua Lawngtlai Pastor bialin kan lu lawm chu a. Ka han ding chhuak a, Lawngtlai Pastor bial kan van nih riau na thin hi a hmel tha lutuk lo, hmel chhe lutuk lo, hmel van tlang tak Pastor kan nei zel mai hi a lawmawm thinin ka hria a, thusawi a tiam te ang nen an hmel A chuan lutuk ve a ni. Han tih tur lam ni loin a an hmel awm dan tawk leh an nih dan tawk ang tura Lawngtlai Pastor bial inna kan phu tawk zel Lalpan min pe hi a lawmawm lehzualin ka hria a. Chutih rual chuan Sawitak ang khan mihring kan ni a, bial han ni ve le mah chuan a kim lohna ni tawn an ni pawh chhungkua han nih chuan a fel famkim lo. Bial chhung mipui tenna kan duh khawp lohna a inchen lo vang kan teh danin ang lo vang a, an ni chhungkua pawhin Lawngtlai Pastor bial te min teh dan leh min hmuh dan kha inchen lo ve thei tho a ni. Amaherawh chu chumi karah chuan vawiin ni atang chuan kan Pastor thar te nena Lawngtlai Pastor bial te inlungrualna leh inpumkhatna te thawhhawkna tha tak nei tura. In en remna nena rawn kan bawl tlan pawimawh hle dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Bial mipuite pawhin chutiang ang rilru puiin kan pastor te rawn bawlpui ila, chutiang ang bawkin kan pastor te pawhin bial chhung kohhran hrang hrang te kan ni a, kan mizia te, kan khawsakna te a inchen lo a ni thei. Amaherawhchu, anmahni kaltlangin, enremna kaltlangin bial mipuite thanhnuai taka kan tihlohna leh fellohna te ang anga Rawng min bawl sak a, rawng bawl ho turin kan insawm a ni. Tawngtai ang u. Kan Pa van ropui ber ami, i hming zah awm rawh se. Vawinia hian Lalpa kan phu loh malsawmna kawng tam taka min dawn tirin he Lawngtlai Pastor. Te Thlarau Thianghlim pawlna, a kaihhruaina, a awmpuina duhawm tak chu in zan lehna tunah leh chatuan thlengin lo awm zel rawh se. Amen.